COVID-19 the dartu Mizoram Sarkar Rapid antigen test mga COVID-19 test anin avay reng tepo veilo angalang false negative atam heti mu chu ani wangin September tlatir khan ICMR chuan state sarkar te chu COVID-19 veito negative te RT-PCR mga test non le vectorin asiatir Mizoram sarkar chuan ZMC le COVID care center COVID-19 positive and call mek te chu rapid antigen test mangin ayan dikthina an negative chuan RT-PCR confirm kherlovin an chuatir mai thin ma se rapid antigen test manga test chuan false negative apek ang satlutuk awangin arin tlak lawa COVID-19 la vei ngei te po veito lawang in tamtak an chuatir ti achiang ta hlea tin en kol na lama akin lo awangin ni som nuwa chuan an kaidar theito lo nia soin positive tamtak a chuabok hei hi tuna Mizorama COVID-19 darle hluai chan ni berin alang